love cheater te chanchin tuna kanon soi tu te hi chu love cheater an ni satli alwa satana point rap thlak atia a check clock na tu khopa mi bum mang te an ni in bial ni te bial pa ten an kop thin ang cheu ang mei ani lawa mi bum mang te chanchin kanon soi do na an ni ang hi khovela an oma an tam mi lawa ton fu pal an hlom em wangin in ven nan kan soi te hingun te vin in lo ngai thanga channel hi min lo subscribe sak photanga video common lo tak ishiat chak zona chan hlei thei lo ni lang te chanang chi pho channel a hian kan da chho zel don ani thungai nom sang som omna tura channel hi siam ani e mangai na konga mi bum mang le kop mang te hi misualan ni thimai tlak po ani buka taksa thina chu antan ane lutuka andam chu ni te chu seom taka po sein omse anmani mangai lo tu mi engmazat pomnon on sela dam chung in chi nan nein depression nen an hring dam chung mang ve se heng te po hian an thil ti ra thlak taki alaman chuang lo bani love cheater mangai na konga bum mang misual doi zet le hur her te chuan enge an ti thin le an thil ti du dan te kan soyanga heng zinga pathum chuna telna an nei chuan idiak mek emo ingei zong mek emo kha love cheater misual tak an ni tina ani mai pakhat na chuan mi bum mang te chuan miler huachap an mang tla pui thina huachap pa nga chu huachap business hi ani mai fm huachap le gb huachap chu love cheater te chuan an mang thina heng huachapa te hian la sin te chu du hun da thei ania a fix thei buka la sin 50 chu la sin ka online rang ma se nimin lama online angin an da tang theya online rang si online lo angin an da buka nupui pasal na ya munda omten an kopui ta bum nan an mang thin ma se fm gb le adang ilo du duwa setting ki ko thei khatiang huachap mang zong te hi mi le bum mang te chu an ni lo heng huachapa te hian private chat le group chu om sanga kan list ami te online lo alang thei buka a fel fai joka whatsapp group creator le admin ten an group home chunga an post sin lo te group alu thin te share lo nan te an mang thina in lak veilu na man tum tu te emo chuan an mang bok thin hei ero lo in chu tila imi pa manga emo I mei cha manga emo dam chu akopui tan idu khan whatsapp business pa nga ni lo fm emo gb emo mang se ang tika nge online top na berti te amu thun te shiat mu mal thei lovin om ta se idu ngam ti kha uluk takin mani in chu tala idu thei ngam ti hi tu te emo asriel style anga an privacy alom ti in nei thatakin yom thei donem mei si hian mei pui a thlem theya mei sin a chen chil rang ina hian tui takin thin thi in mu chia theiangem loin zot ve photla panina chuan huachapa ka in taxa chung kan lo rang lo theya sikhan som ni vel in out san zui po hian type chak deuh tan chuan pani chu ala ti lung oi zan theya mi bum mang tak pakhat soi dan chuan mi pathum chin chu a bui thlak ti a umani mi bum mang te chuan I type like khan a reply tur midang hna kal turin message alo type ve don chia chu mai ba ka mi pakhat hna kal tur mi pahnih hna sender ani to chuan rilru apek thei tak don lawa toy te chumbung tak in reply ni umanga chu mai ba ka zona sei dewa chan turang chin aron reply changa chuta tak chuan sei tak type imamo chiang hun iman rei chuan khami chung khan hun danga a text alo kal tir theini hei hi dot ani lawa psychologist na whatsapp text nun taka an zir chen na an share chu ani pathum na chuan dp da chung changa hian in ngai zong te chu whatsapp dp ate revak lo chuang te po anin mang thin nge ya ibial nu bial pa khan dp alo mang du che ani poin ngai that ngot chi ani lo a whatsapp privacy setting a khan profile photo a contact alo da thaya ami pa mai che biak thing an hu ve lo nan a biak ruk thin mai chedang emo mi padang emo kha a contact atang a delete thaya khami chung khan an number a delete te hna whatsapp dp man tu ka dapa kala da ri du lo te an ti thaya
an lo oi em nge anga mi bum hmang te thu sei hi oi anu em mai boka tu te amunen khan bum tonin in lo om rang theya henga te hian film khur anga ya I ko pui chuan dp a amang che ani chuan profile photo kha everyone ada ngam nge tu ani I chung te phone emo amana a save lo number I hriat chian ber amo tang khan a dp chu I mu theim ti en thin fola I lo film khuranga nakin na thin lung ke sum le rilruna I om lo na tan palina a chuan Facebook account chung chang hi ani a messenger hian signal adu sang lawa WhatsApp ain adu sang lo dei zo kani tleirol kumsom hi hnulam hian messenger hi an hmang na sa hle a zirchen na alan dan chuan Mizoram bika WhatsApp ain in biaknan an hmang tam zok dei ani I bial pa emo bial nu emo in Facebook password a pek phal lo chu chuan a kop em che ti ila adik ani nei a kop lo che ani poin midang vi tur emo in vi tir tur emo an zong ti na ni nei Facebook password hi a pe che ani poin miler uchuk tak en tir nan mi zong kom thlang om tuikwal temple thlang ami tang chuan mi bum dan an la thiam thawa Facebook password chu apange chenga ma se mi sulta chuan Facebook password dangatan Facebook AC asiam le mayang a AC thar atang chuan I AC le ama AC password a pek ngei chu a block mak bukang hetiang tenom thil ti hi aum thei na meu mei ponema ning dang dai le common lo tak ain phu bukang heng mi sul te hi an sul na chui chu dan awma ngun takin ingai tu lo mangla lo film khurang che apanga na chuan mi bum mang mi tenom te chuan sim card pahni an manga WhatsApp an dol buka an number pahni te chu pek big le pek lo big an nei thin an mi kop dang te Airtel sim card an big line an mi kop dang te chu Jio sim card ten an bedei thaya an online card le I hriat lai khan an WhatsApp khoina pakhat jok an number I hriat pui si lawa an lo tam hle thei bukani a then te phei chuan WhatsApp a big an nei ranga an games khelna opposite sex tenen in kom ngain kop mang shim chuan an WhatsApp number an pengam lo an IG account emo messenger emo in biak an rut thin ani heng mi te hi an hing po in ka senge ya soi kher chu atu lawa khovel ti form kim tu te ani video upload hi an lo ngai thave ni chuan in sim thatnan an lo man ngai ka bai sei a then tela in SMS in an mi kop te an lo be fo thin buka ngai zong kan na ya mangai kan na ya kan mangai ten min mangai let ve ni a kan hriat chuan heng WhatsApp te messenger te IG te le an phone number man zong te WhatsApp an lo dual ani pon kan hriat pui tur ani tu te emo in ti felanga an privacy ania kan za sak tur lom ti ringot hi ani lova dam chunga ko pui tang kan than engkim kan soi fel pui to ten chuan engkim kan soi popanga kanin hriat pui vek ang siau tiat po hi kanin kara a om tur ani lo tuna tan chuan khati zong khani sela next a chuan mi kop mang mi sul te man chu dan alo tong to te interview na phone call te po ron ti chu kan tum don ni kan channel min lo view tu le subscribe sak tu te zong in vain chi bei ule khongaya kan channel la subscribe lo te po in min lo subscribe sak cheu turin kan ngen non le book che uni